Chibai ule vuk Kawchhung ka kang dona kan siam tura zirin tel hi chu kan polang a chikim deuh thaw in ka kang dona a thi thun te po ka chan sa veka a ril phiare ro hi chu tlema a min deuh huna kan chanang purun sen ka deng ke soka so thing le purun varden som mi hi alai hola ka da a kan chuang min ve dewang minit ni don ka chuang to a mi hi anyama ka da a ai eng chili powder a ril ti lo chu ka chan sa veka kan du te atin kan chananga chi ka pola a Kawchhung ka thlang no hian mi hi alai hola ka da a kan chi nanga a tel ron chu a thleng kan chuangang uluk takin kan vilanga a tul dana zirin kan chok ve zel don nia kan chi nanga a tui hul thleng kan chuang photang a tui hi a hul ve to a a chin hi kan mang to lawanga thataka tel a chwa thleng kan chuangang minit som ni vel ka chuang to a purun le so thing te po min tha a tel po a chwa tha to a tuilum ka leya tui ka le nu hian me hi asang bera ka da a chin loin kan chuang char charanga a tui kang thleng kan chuangang mi hi chu atul dana zirin kan her niamin kan her sang don nia chin lo kan chuan hi chuan a huwa a Kawchhung rim kha akal ral ve de veka kan chin ro chuan a in upa rim hi atui lo du a sa Kawchhung hi a min har ve a akhat moi tokin kan chok ve anga uluk dewin kan vil don nia ril po min ve to viawa atan thei to dona a min deuh nuwa kan tan hian a phiar hi a phel ne pa sa Kawchhung kan hi chu a hmui tui du em em a tui kan lei po kha akang vek to ate la chwa tha a me hi anyama ka da a garam masala ka pola ba khorden som
den som hian arima chuak tha a arima na a ba khor ngai na lo tan thania jok po a man theya dania hi chu den som angai lawa chin lawa kan mai ba ka ba khor le garam masala hian a Kawchhung rim kan tiang chu in hre thiam mayanga kha atire de uveka ba khor le garam masala ka pol nu hian mei hi ania ma da in minute thum vel ka chuang to a sapo min tha a rim te hi tui to ania ka channel min thlir saka wangin kalome